boi ka mu ziak tu mampuinu khang hun lai khan kan khua chu thing tlang tak mai ani a no pang pon to rual kum some mo som pakhat vel kanita ve ang zan khat chu thaeng nuaya kan pon towa kan hlime e mai zandar kwa vela chuan kan pon to chu kan trin ta a kan veng hi veng thar deu in po kha tak kan ni a kan pon to na veng hi kapi te omna ani wangin ka thian te po chumi veng vek chu an ni kan veng le veng puin kara chuan inom lo na thui tak kal ngai ani a keima po a ka ho fo na ani wangin riru hlim takin ka ho ta a thui po ka kal ma chuan thingdol kung lian faran mai din na lai chu ka thleng ta a chu thing kianga chuan pasang tak pani hi an no dinga mai zial an zu ti hriat takin a khu po chunglama a chhongiai ngiaya an thom no hak chu a mak ka ti kher mai budrong sang an buna an sam chu a ker chuata silai an pai waizar boka an bullok lam ni vela chuan sakor pani adinga an sakor te chuan phul nim chu an pet mor boka an in thuam dan chu cowboy thuam fam kim chia hi ani makkat em le pakhat chu mizo tongin an tong lo khani an kianga chuan kading renga enge in ti tu tenge ni ka han ti ve thora ka tong chu hriawm po in an lang lo pakhat zok chuan thingzung thlara chuan akele lam chu a hlang kanga sap tongin an tong ni berin ka hria an thil soipa chuan an kutte chu an vai zau boka ka om ve ti po hre omin an lan lo ta ka chuan ka ho ta zela kami mu te chu an sang hle a an kong chen vel kani kanin nei zong chu pen khat po atling thalawang khoi phak rengan ni sakorte la chuan ni man pet muara ka mu chiang khop mai zing kan han thoa kanu ka han hril chuan avamak om ve misual te hi an niange atia ka school culture chuan chulai mun chu ka kalpel le angai tho bokati in ni zana kami mu te omna lai chu kan thli le ngata makde umain sakor din na lai vel phul kha avar sur mai nia tun tlai ko nuwa ka ngai tua hian cowboy thuam fam kimin anin thuama an kor atlang hniar sengte kha poncho ani ti ka hrele no amak ka ti mawangin thil hlo om lampo ni lo ma sila karon ziak ve ani e manlai cowboy tu te emo thlange ni anga ram huai zong niang le ti te ka ngai tua fo mai kan khuwa vela khoilam cowboy ma an local arinom silo makve tak chuani katan chia kan ko high school hi private ania wangle zirtir tu ten lo an mu that lo wangin kan kho thenoma high school kakal zoma ka thian nu nen in luain kanom duna khoin nai te kan ne wangin zirtop tlaya ke in kan ho mai thin hemi chol kara hian ka thian nu chu adam that lo wangin nilai nia min ho santa a keima in ka om ve taran mai zirtop ni ka nga khlel le maya zirtop tlai school ban vele ka uniform bal ka suzung zunga ke in kan kholam chu ka panta a motor te alawang ema tuma ka tokin ka phalo chhumjing chuai kara chuan lau ruang reng tak le man mo takin ka kal loka kilometer ni vel ka kal to ang tia chuan ka han le hoya ka hnung lo te ya papakhat lian vak lo pon venga chempui keng hi ka han muwa korpo a halo ka hlau dewa wangin
en po ka en rei lo ka kal hlok ani ber mai ani chuan min en lova nuai lam abi ngur mai kong koi ka thlen ve le ka tlan vakanga ka kalsan dai te ang ka tiril ruwa koi ka thlen ve le thei to pa chakin ka tlan ta a kongil ka thlen chuan ka ha dewa wangin ka kalpa ngai le ta a ka hnung lam ka han hoi chu pa bok chu alo om le renga mak ka ti deuh hle mai a mai chuan min va han phat om lo ve o nang putar mai khan teri ru ran chung chuan koi lo om le masabera tang chuan kan tla le phut maya koi thum ka tlan to ang tia chuan kamuang deuh ta a kan le hoi le chu pa bok chu nuai lam en ngur chung chuan chum sing kara alo la om renga ni chu ram huai ni te karing tarum ruma ngoi takro tun tum chu irin ain I ha ve fe ang ti chungin koili koinga katlana keipo ka ha khop mai lau chunga nunglam kan mel le dek chu putar bok chu alo la om renga school sport ta po mani school ai o a kilometer thum ha mang lo tlan par thei ka ni hi tiri ru chungin koilo om masabira trangin katlan le chiama kem khat vel katlan le nu chuan mitsiai ti in kan hoilet ngata chu putar bok chu noi lambi ngur chung chuan a local sule luwa ka hlau to ema wang chuan in kalpel tir katum ta zoka mai mi ching deuh chungin kong sir chaklama chuan ka thuta ni min kalpel nu rewak lawa chuan ka kal le ta a khoinge kan ve thung to ang che ka tia ka han tlan gel po in ka phathei mi alo ka mu lai chuan kalpa ngai rengin akal sia ka tlan san thei lova ka phathei bok lo zan thil ni se mu sual po om the ni a chun den lai ani wang le kan in tlan sia khrepa wangin mit vai chu ani theilo hrim ani tlaya chuan kan khuwa chu him takin ka thleng ta a kha putar kha khoila ya nge a pe nang ti re ka hrelo kong peng om si lova ka hlo top mai ani he thil hi amak ve ema karun soilang ve ani e kalome a in o hlumna hrui arun lakir le ziak tu amte ya hawnar he thu hi kan lam hnai tak pakatin min hril ania a ming chu soi chuat chia ka ngai lo wangin ka ta lang lo mai ange ma se dot ni lovin thil thleng dik tak ania wangin ka oi lo te khain lo tiring otange a soi tu ber hian man deuh lok khan min boral san to lo maya apoi tak zetani a soi danin o aizo south hom chung veng pakhata kan ni a kan omna venga chuan tlangwal fel tak mai na sang tak thok a oma anu puipo na yatum hnai to anti te po ka hria a mai ro chu mak tak mai in chu tlangwal chu alo in ok hlum tar maya veng pui te po min thong in uilo ram po kanom lo keipo in chu tiang taka tlangwal chuan om ain ok hlum tamai chu mak ka ti ema police kan e wangin arong en dikle ti fel chu kan na alo ni bok nen kan veng chu nge thil thleng ani wangin man mo takin aino hlumna mun chu kapan ve ta a thil tulang angte ti yak kan boi mop lai chuan in o hlumna hrui nei hi lakna ani anti thin ka hre chuak ta zok maya dan pa ngaya chuan in ok hlumanom chuan an o hlumna hrui chenin kan man vek thina kan la vek thina ma se engka te te renge moni zai chum thena hon ruk chu ka chak ta tlat mai ani chu mi hriat lovin hrui chu ka zai chum thena ka tel mol mola ka khru ta thawa kan ti turte kan ti zo nu chuan kan ho vele ta ani in ka thlen chuan kanu chu ka hrila angai dan ani lo na samai
da le vatte azia lo e mai mi tharau te hi za tur ani ngai min ti nge ma se van nei na timol mula kawada ki le don lo e o ka ti ve thlata chumi zana chuan duty ka ola chhun lama ka chau dewa wangin mut ma zai karela kanu nen chuwa om mei thai kan nia kamu kalau ching sekman tia chuan kan thenom chia te ui pa chu na me novin about tawak vak maya kan varanda te chuan arun zuanga kan kongka te chu arun hamri le nok thin atlan chuak le a kot kai le kongpui dunga te chuan about kwal tamaya kanu chuan minun awa I hruirun hon kha adu lo tapani kha ka soi kha po in oi du hek lo che han the chuak rang ro min ron tivin hlur maya nu ten chuti anga an ti chuan ti in ka hrui chu kala chuaka kongka chu ka hongta a kan kot tual maya koldai buk chunga chuan ka zar phar han tila ka hrui tel kha ka phel darani ui po chu kan pia dewa tangin an ron bau phaile lawa ma se kalu san le tamai kalu nu mit nga po ala ral tha thum lawang tia chuan ui bau thom chu a hla phei ta tiala are feltani ka thei anga ma in zinga ka thowa ni po ala chuak chi alo ka tho ma luina chan po ka hrui da kha ka en du fang ani a man mo zetin ka chuaka kan kol dai buk chu ka han en le a ka hrui da chu alo om to hau lo mai mi nan la niang a han ti doni la zan lama khan a thime ma wangin tu kho kha in an mu do no ti a chiang reng si zinga ma la min tho khal anom karing bok si lo mi vei wak an kem le thin boka kan thenom te po chu an lo har ve to a kawatei lu ta ni zan khan eng ti zia inui khabo chiam nge moni le kawatia thenom nu chuan nie ama khop mai zandanga khatiang khan aom ngai lo hrim in ba thara te khan azong vak mai sia engi motlo tu in ne niang a kan lo ti maya I lo chok ri kan hriat nu kha chuan abo na tiala alo hovele mai ama khop mai alo ti ve a ka hrui chung chang ero ka soi du mi alo karilu te chuan kan tlang wala chuan a hrui chu awaro bok femole o ka tiri ruwa thlan huna te po ka kal vele thowa ma se chu hrui omang chu ka mutareng reng lawani a thlang in aron lam le ni tura ka ngai tamaya tlangwal ui kom tak chu ani ve don kha a hun lai chuan anuam mi alo ti in min hrilani hei hi atak takani a kapuzon min hril ani a tlangwal thi mingero chu ka soilo mayange